infiam na hi thil hlim om ani a ramhrang le hnamhrang te po in mani pual infiam na hi kan nei deuh zela mihring luna thil poimo tak le tel ngei tur ang hiala ngaina a oma in ti siak na a tel ve chi lo te po in a en lama tal tran an lo kho ve zel thina omna mun azirin kan infiam dan te po adang ve zela mizo te na infiam na kan nei te po hi sap ho tan chuan infiam na makle dang dai zinga te po atel phave nok hlomin arin oma tunjuma po hian mun sang sanga arin fiam dan dang dai tak tak te kan en hodon ani Dragon Boat Tug of War he infiam na dang lam le a ming shim shim po pui tak hi police ho chin chua ani a he infiam na a anti ber chu longa chuan chuangin pol pahnih te chuan long chu a hmazong ve ve in an karton ta a he an long chuan na ming hi Dragon Boat ti ni in long leng sei tak ani a ti chuan in hrui po ang deuin long chu anin kar siak ta a masela in hrui po pangai ang nilewin long chu a hmazong in an kar thunga ti chuan line an siam vathling phei ma sa zok zok chu a chak zok ani ta thina an tang tak tak phei chuan bo ro ka so sang ve thei hle ani tuk tuk polo pangai an khel dan chu kan hria anga sakor chunga ate an chuanga achang tuan sai chunga chuang chung te po in an khel thina ma sela manlaya an khel dan ringot hi anin om chang awm ve te po ani mai thei tuk tuk an ti mai helai vela chuan rekso ang de mai chunga po hian chuangin polo te po an khel chho ve ta zela heng rekso ate hian a khal tu le a bol votu chu an chuanga ti chuan rekso a chuang chung chuan bol chu khalin anin khet kol ta thina ni tlema trande upo in hanin nek pop pop angkha chu ati ve thei lo mai thei ani tui hnuaya in khel hanti hian sport chi sang sang tui hnuaya an khel ve thin te a huama chung zinga chuan football pa ngai te rugby te ba ka hockey thleng po in heng tui hnuaya hian khel thin ani a thil chiang tak pakhat chu anin kher thluk le anin pal thluk vel po in an nalutuk don lo ti hi ani a swimming pool vela khel thin ni in hetiang anga an bol man hi tlema ti danglam tui hnuaya pil thei tura siam ani a ti chuan tui hnuaya anin bum kul ta zek zek mai thin ani unicycle hockey pa ngai a oma ice hockey a vele a ti chuan tuin emo unicycle hockey an tiang chi hi aron hu chuak vele ta a hetiang unicycle kan tiang chi hi cycle ke pakhat nei ni in mizoram vela chuan kan lo war lutuk lova nima sela hundanga ero hockey vel khelnan thlengin an lo mang le man to a ti chuan cycle ke pakhat nei chunga chuangin hockey an khel ta thina mipanga ve ve team khata omin goal veng tu pa ngai ero anom lo thunga tuna hian unicycle hockey league hi ramsang pathuma national league anga khel thin ani to a Australia rama team riat omin Switzerland rama phei chuan team som in anin ela German league a phei chuan team som nga le pathum set an om ani dog surfing kan khovel chen na mun adanglam ang zelin kanin fiam dan te po adanglam ve zela mishing mai du tok lowin ran te po inel tir ve zel ani buka surfing hi sport lar le mi tenga event tak ani a ui tuya surf tir po hi anlo ti ve zel boka kumsang kha sakwa som ni vel dei to khan ui hetianga an chuan tir chin chi a hi alo ni to a ti chuan hun an kal dewa inti siak na anga hetiang ui te hi in el tir thin ani ta a hetianga teltur hi chuan ui abika zirtir na pek surfboard vela talawa ding thei an ni angaya ti chuan an pu chuan ui chu surfboard a din tirin tui phone local chu an lo chan puya ti chuan ui chu tui phone chunga chuan a chuang phei ta par mai thin ani hei inti siak na a point an pek dana hian ui chuan dan te a chuan rei zong ba ka tui phone len zong thlenga te thin ani bok Shaking Bridge he game ho angreng tak har tak tur si hi chaina mun pakhata khel thin ani a mau manga leidwa pol pahni te hi omin in then thak an tum ta thina khwalzin po in an lom dar viau thin ani an leidwa hian engma von chan siam ani lawa ti chuan thei to pin a chuang ve dang ta chu soi thak an tum ta thina tlema balance thiam ve de tan lo phei chuan omreina chi po ani lo mai thei ani
infiam na lim om tak ani a asira lo en tu te po in munom anti thei hle a thiante an sot thlanot lai video vela kan lo la fu thei ani phei chuan thil hlu tak tur ani nge yang ostrich racing ostrich intlan siak tir hi sporta an nei pakhat ani vele poka indi siaka intlan siak tir tur dang atamte reng nen te po kan lo ti mai thaya nima sela ahmuna en tu te chuan en man hla tak ani anti ve tlat thung ani heng ostrich te hi a hrim hrimin ramsa tlan thei tak an ni a dakar khata kilometer somsari vel zet te in an tlan theya indi siak na mu nam tak chup chu theina khop atling hrim hrim ani ostrich chunga chuan a khal tu chu chuangin ostrich chu a khal ta thina ti chuan an tlan chak thei boka ostrich chunga tanga in tlan siak laia tla po hi anom fo thin ani mak tak main man lai dei to atangin hetiang hi ano ching to thin ya hriat ani a egyptian lalnu asenol pahni na pokha ostrich chunga achuang lai lemziak mu tur te po alo om to ani USA vela te po war to hle in kumtinin lastima ostrich festival ante hi manchin ani a mi singtel pungkhomin he ennom hi an chim thin ani zorbing zorf bol tele zorbing kan ti ang te po hi sport huang chunga rian lu ani chho ve ta zela thiam thil em po ngai lo bol lian pui chunga lu a tlang vel atanga lum thla kha ani maya amak ang reng kan ti chuan adik thei anga anom mel kan ti chuan adik viau bok ome achunga lut te chu du tokin an sot kola nima sela bol chuan anatur adal ta thunga zorbing hi kumchang hazwa som ko bor tho vela tanga an chin than kha ni a hriat ani a chumi hnu chuan hun sang sanga inti siak na angin alar chhota a tuna phei chuan alumpa ngai ang nilawin football khelpa nan te po an hmang ta zela thian hawa hanti ve chak ber pol te po ani ome cycle ball cycle manga ball pet hi kan lo la me hriat vak lo ani po in kumza som ni vel zet chu an lo ti thin to ani a cycle manga ball pet hi thil dang lam tak ani ve hrim hrima europe ram vela an war bera cycle khal ringot le kia ball pet ringot ning tak pakhatina a mu chu apo ani mai thaya engpo ni se ball chu cycle mang chawa pet the ani a sport all sam tak ani shan lawa tluwa intipal te po anom fo thina anom le nom lo ero a khel tu zir te po aniang chu chess boxing chess le boxing han khel kop te hi kano suang tu to ngayam le heng sport in ang lo tak tak pa ni te hi kai kop dan mi fa ta chuan an lo shele zela heng sport te hi an ming ang chia hi ni in a in tum te chu chess a le boxing a in tum tir thin an ni a boxing round song pakhat khel zo ni in chumi inkara chuan chess khel tel thin ani boka thuak le taksa soizoina thatak ani anti a heng boxing atang le chess atanga an point hu te hi an bel khom ta thina chu chuan a chak zok an zong thin ani sport dang da le thatak ani theya chessa kan hne vak lo thin rim deuh po in boxing lama a hnek zui hrep thei dona a thavia mai thei ani ole kha kha tuntuma kan ho theite ani a endu chunga lom thu ga soye